What's up guys, what's up guys, it's boy tiang deuh han mam tunah chuan one of the most favorite games in Roblox a ni maw saw ta takah hei hi rawn chhuak thar a ni ta Arise Ragnarok a ni a ih solo leveling hmanga rawn siam a ni a chuan he games ah hian hei eng nge ah play tih loh a awm a chuan reroll things. Tah hian assassin ka duh e mage ka duh lo assassin assassin mage ni leh ta reroll hi zawh veih chuan ka duh lo pui ka nih phah dawn a assassin ka duh assassin assassin warrior assassin assassin nice tunah sangjinu kan play ang. An skip zuai ni kan skip then zuai a video kha chhan chu a khelh dan kha ka hre lo lutuk a tuan chuan hei sado pakhat ka nei tawh a a sado hi hei a sado pakhat tih lah aw tiang deuh hi ni mai sado pakhat chiah ka la en lo thei a equip base zawng ai chuan hei tha daih zawk a lo damage damage skill 5 skill 6 hei tha daih zawk. Ngatinge Arise a ni summon lo hriang tikhan bo thei hemi game awmzia deuh chu in farm that a chuan a dungeon te pawh bei thei a chuan mimal mimal buaina ang chi kha hei mission kha maw entirna hei tlai mi ang hi a va tih theih bawk ta a ni game awmzia a sawi thut thut a ni tiang kan accept anga. Chu saw location min hrilh a saw saw hmeichhe hmun ka kal ang a monster kan bei dawn a ni devil dungeon te pawh a awm ang solo ring series ang tak tak a mai anime series anime series ang tak tak kha tunah kan lo summon ang zawng te a ka goblin vai te nen kan bei dawn a ni heu aih shit an va tha ve hei ka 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 arise ngei ngai. Hei hi tha heavy tiang ka ka vai te chu thih pawn a rawn dam leh zel a mahse a har heavy ve maw a thi char char mai ka vai te chu a ruh ka level a hniam lutuk a start chauh a ni vangin. Hei ka rice a hei a rice chance awm ta a rice them a rice them a mu dei khu oh.